ka thuma hruai ka ron thlak dawna ka channel ah hianin fairy tales kan han tiang chi hei lalnu lalpa lalfanu lalfapa to thiam pitar ti ang rang chi te dragon ti te ka ron tel thang to ka ron tel zel don boka tin chu ba ka mizo thon thu la si pasal tha ti te thlasang mizo tlangwal hoi sen ti lampang te ngai thlak tur ka da to boka chu ba ka tu na tang chuan thon thu zir tir nei tha no pangte zo ngai thla ka ta na tha te ka ron tel ve to don boka chu bang chuan dibik neya thon thu ka ron chho thin ang khan ka ti don to lova bedtime stories zirtir nei ang chi kha chu athu pui bula moral ti ka ron da zel don chu tiang chi chu ka ron ti chuak tran don to boka nei chu thon thu chi sang sang no panga tanga pui tling thleng ngai thak tur ka ron post to rem don boka chuanin I mai lo nan a hnuaia notification bell te kha lo hmetla chuanin ka thon thu ron da thar te I lo mai don lo ti na ni chu chuanin min lo like saka min lo share sak bok chuan kalom hle ang ti kha ron sei tel duwa comment tha deuh deuh te pawh don rang a chak om bawk ani le kalom le tuna kan thon thu ngai thlak tur chu ruk ru thiam lalpa ti ani ni kha chu nu patar to tak mai te chu an na tho lai tang chuan chol ha dam turin an in cheve to tak kota chuan an thuwa chuti lai tak chuan an lampanin sakor to lai lir nal em mai sakor dum palin anu hi alo kala a chuanga chuang thom man to tak ha hi aron chuak ta a lo nei mi te nu pa chu an thutna tang chuan lo thovin chu pa ro pin hmel tak mai chu an vapan hnaya enge a duwa atan enge ti sak thei an leang ti te an lo zota chu hmel hre lo pa chuan aban chu putar lam hoin aron phara a hne na chuan engma du ka nei lo ve ma se voi khat na reng reng chu thingtlang e siam hi ke ve cha ka ni alu in siam fo thinang khan min lo siam ta chu chuan in do kan killing ka thu venga tui ti takin ke don ani ti in a changa lo nei tu pa chu anuya nang hi count nge ini lalfapa nge duke am di zo mi zong tak tak te hian hetianga engemoti ti chak tak tak hi an nei thin choka ma se I duang chuan ka ti sak thawang che ti in a changa anu pui chu in chunga chuan na luta alu chu asil faya thingtlang hovin an e anga asiam tur chuan abuat seitan takala chutianga boy taka omlai chuan a pasal chuan chu mi khwal pa hne na chuan kan huana hian karwalin local velok ta che ti tur kala neya atia a huana lei a lei khwarsa chuan thingtlem zong phun atuma mi khwal chuan nangma ni puitu tur chu fatin nei lovem ni ti in zota lo nei tu chuan nei lo a ma chuan fapa ka tei china ma se kumtam takal ta khan din chwa san to ni ani chu enga tan ma lak tlak lo hi ni a hriat na thain a fing hle a ma se engma hi azir ngai lova mi bum athiam em rengot maya a to pa phei chuan min tlan bo san tange nge a chanchin kan thazui ngai te lo ni ti in a changa ti chuan a soi pa chuan chu putar chuan thing triak chu la in a lei lei khwarsa chuan a phuna a kianga hmol a vit phun tel ngala a tu thlo chuan lei a hai vur tira a ke chuan a rap muk le thlapa nget takin a phun hnu chuan a thing phun chu a kianga hmol a vi phuna chuan a ler lam a lai le a bul lam te chu a ton bet ta a chuta mi khwal pa chuan ma se min han thil te so tilai thingding koi tung mai so lei azuk si chep sia enga tinge tuna itiang hian adin ngil theina turamol manga I ton din de mai lo ni ti in a zota putar chu a han wi dewa chuta kapu ishiat na tanga min zot inia min zot da na tangin huan enkol lampang chu ishawak lo ani ti hria ta ol le mai so thingkung sa chu a upato lu tuka a thang fu lo chho na sa to sia tuna chuan tu malan din ngil tir thei to lawang thingkung te chu an la tet lai atanga enkola zirtir an ngai lom ti in a changa
chu ta mi khwal pa chuan chu tiang chu I fapa chunga thil thlen dan ani chu alano pan lai khan lo zir tir chu ni la atlan bo ho lowang tuna chuan ni po a than len dan a fu lo zo to ani nge don chu atia putar chuan a kalbo na po rei to hle ni atile a kwal pa chuan I hne na local le ta sela ama chui la hre thei nge ti in azot le a putar chuan a hmela tang chuan hriat a har tong tang ma se kuchuk a taksa omalom chuwa kuchuk chu a dara a oma bin a ang khop mai ti in chang le a chutia a soi vele chuan mi khwal pa chuan a kor chung hak lai chu a hlit tha a dar chu hlimin bin ang deuh a kuchuk chu putar chu muktir ta a khovela putar chuan chu vele putar chuan pathian le ka fa pangai chui lo ni hi ati chuak ta hloi mai a afapa amangai na chu alo thar le ta chuta ma se engtinge ka fa pai ni thei ang ni nang chu lalte angin hausa tak le nom sa takin ni om sia engtinge he tiang hi ni thei ang ni atia afapa chuan a kapa thingtiak tir kha chu dingil theina tur be chan ani si lova a koi kwal vel pha ta tuna chuan au patol tuka angi le ngai to lowang chuan engtinge he tiang hi ka di theimo ruk ro ka tanga lom ma se lo hlau thong du su ruk la ba chuan ka thiam chung chuang viaw ania ka tan chuan ta la emo hol kalpo ni se ka du phot chuan ka hong thei minaran te angin ruk ka ching velova mi hausa ton to te chaw ania karok thin ni mi re thei te chu kalaka chuan an hima ruk saka hnekin ka pe hial zo kang chu ol samlu tu ka lak thei ebo fingver ther taka lak sake mo chu ka du hau lo atia apa chuan ma se ka fapa kalom chuan reng lo ruk ru chu ruk run ni engtin main atopa thil tha chuak ngai don lo ti pain anu bula chuan a hruai ta an fapa nge di ti a hriat chuan anu chu alom ema a trap ta ma se ruk thiam taka a chuak ani ti hriat chuan lung chevan kai na trap ta reingial ata hnu chuan ruk po ni ma se ka fapa alan renga ka bit ngein ama chu ka en le theita ni hi atia ti chuan choi tur chuan do kan chu an kil tanga anu le pa te choi thin tlom tak mai rei tak alo e ngai to lo chu an han e ho le ta ani pa ber chuan kan lalpa lal ina khosa in tunge idia engnange I tho thin ti a hriat fei chuan I baptisma channa bom bula apom ang che kha chuan apom to ho lowang che chuai chuan a khai hlum jok ang che atia afapa chuan kapa khirfiam lo te ka chunga engma ti lowang ka hna hi ka hri chianga voit nge a hian abula chuan ka vakalang atita tlai alo ni chuan chu ruk ru thiam lalpa chu atolai lira chuan chuangin lal in lampan chuan a kalta ni a in chena te a zo em awang chuan miro pui tak anga ngain lal upain pa ngai takin alo chona ma se tunge ni a han soi chuan lal upa chu adang sopa soi tur hrelovin rei tak chu angoi tawang fang maya ri fe nu a chuan nang chu ka fapa anga ke en inia chu wangin I chunga za ngai na a omang I thil thiam chu I chuang boka chu wangin ka fiang che fiana I paltlang zo lo ani chuan hrui hrual siam tu fanu hi nupuya ineyanga ini nei nia rimoi om chun chu mu ram ri bak ani lowang atia ruk thiam chuan lal upamin thil pathum ti tur har satak lo ngei twala ka ti hlotling theilo ani chuan ka chunga I du chu iti donia atita lal upa chuan minute enge moza ta han ngei twa ti chuan ti hian aron soitani ani chuan ama sabera chuan ka sakor da na a ke ma sakor nge I ruang apa ni na chuan kanupui ne na kan mut lain kan hriat me lovin kan muthil lain kan khum pon pha I ru turani tin chuti lai chuan kanupui bun lai nge kadin nei zung bun I ru tel bok turani atopera chuan kan piak ena tangin kan pui thiam le ziak tu te I ru bok turani ka thil soi chu chin chia tharo
inun na in hatania atita ti chuan ruk ru thiam lal pa chu khopui ngai bera chuan akalta chuta chuan lo nei mi nutar to tak thomno avaleya ahata a mai chu a hnoi hanga mai chuar ni om takin han cheile boka a chei thiam em wangin tuma chuan an hre chuak lo hiala thing barrel te a Hungary zuwa da chuta chuan mutna damdoi apol boka barrel te chu basket da in muang chang le pen khur dar darin lal in lampan chuan akalta a thlen phei meu chuan khwa a thim der to a kotlai a thlen chuan lungpui chunga a thuwa nutar to tak asma ve ang main a khu bor bor maya voti om takina ku chu anwai so boka sakor in kota chuan sipai enge mosa thi melum ain anlo oma anjinga pakha chuan chunru lo thurang chu a mu in kapi local naila rongin tilum ro zanria na I mu mel box si lo hetenga chuan rem chana kan lei mei turalom aron tia chunu chuan har sa ti takin apan hnaya a basket puak lai chu hlan thak sak turin a han nge na ti chuan an bula chuan thuin meilum chu a ai ve ta kapi I thing barela chuan enge oma pakhat hian a lo tia Peter chuan zutlem tenia poisa le tong kam tha ne chuan no kha chu ke intir theng chau ti in a changa sipai chuan chuti ilo idila atia a han in chin chuan zu chu a that chuan no dang ka in le du thin atia no kha chu a in thlit le ta a thian te chuan atiang chuan an ron in thlit ve ta tliara pakhat chuan sakor in chung om te chu kovin thian te u hei Peter fel tak main ama ang maya upa zu anei dia in tui halna te kharon tire ve te u meilum ai chuan in pumpui atilum zokang atilung lung maya Peter chuan a barrel chu sakor in chunga chuan a kenglu ta sipai pakhat chu sakor chunga alo thua adang hian a thlun na hrui alo vuana a pathum na chuan sakor mei alo vuan boka andu anga tamzu chu a thlit sak zela a topa chuan zota sakor thlun na hrui vuan tu chu leya a tlu hnoka a hnar ngal ta bor bor maya sakor mei vuan tu phei chu a hnar ring le zwala sakor chunga chuang ve thung chu ala thutang lai chuan alu akun hniam lu tuk chu sakor ngonga angat lo chok maya aka chuan ring takin na thasuk suk maya pon lama sipai hola anmutna arei to leya chuan che tu reng om lovin mithi angmein anmu hila ruk thiam lalpa chuan a thil tum a hlotling ta ti a hriat chuan sakor thlun na hrui vuan tu ko ta chuan hrui hrual avada a sakor mei vuan tu ko ta chuan bu pol avada veya ma se sakor chunga chuang pa chu engting nge ti ve ta kang anor thak mai chuan a in so har palanga anati in beng chenga sia mangti a hlau box si ti chuan ti dan tur a hre chuak ta sakor sel an kil be na chu a phela banga hrui in phuar te chu sedla chuan awathun som ta hrui apo mar chuan sakor chunga chuang chu akang ta dal nal maya sakor thun na te chu a phela ma se lungpha twal zola a kalpui chuan a thom chulal I ta tang chuan an hriat a hlo om si ti chuan sakor ke chu ponchien a tuam ta veka film khur takina kai chuaka a chunga chuangin a tlan pui ta daya ni alo chua chuan ruk chuan a sakor ruk chu lal ina aron kalpui ta a lal upa chu alo tho ve chawa tukvera a handak chuaka ruk thiam chuan jing thonom le lal upa alo tia hei ka sakor ruk chua chu han en mate isipai te mu hil so an moi nia sakor ta na ikalani chuan chuta po chuan nuam taka an mu hil chu I mu theyang atia lal upa chu insum thelo chuan anui ta a pakhat na chu hlotling ta phota ma se pahni na chu akal tuang to hau lawang ka hri lo ka che kan ina ruk ru angai lo kalani chuan ruk ru angin kalo en bokang che atia chumi zana lal upa nu pui mu tur chuan azung bun da ku chu akut le lam chuan akhu thasa sawa lal upa chuan kong khar zong song kha kal thave ka
ke chu mulovin ruk ru local ka changa tukver atanga alo lu tani vai chuan ka kap nga lang atia chuti lai ve thung chuan ruk ru thiam lalpa chu in khai hlum na akala miswal khai hlum la in khai reng chu avala tha lal in lama chuan ron phur pheita lal upa te pindan zona tukver omna chuan leilon chu ada mithirong chu ko ki chhuanin alon ta alon sang zela mithiluin tukver athlen vele chuan lal upa lo chang reng tu chuan a pistolin alo kapa chu vele ruk thiam chuan chu miswal thi to chu a tlak tira bang sira chuan a peng zawa a biru ta ni thaeng chuan zan chu ati eng rui maya ruk ru chuan lal upa leilona a chuk lai chu a en ranga mithi chu huana apu pheya a phumna tur lei a lei lai chu a mu thei khopin thla chu a eng thani ruk ru chuan tuna chuan ka chet na tur hut tha lo thlengta ti chungin a biru na tang chuan a lo chuaka leilona chuan alon chowa lal upa nu pui omna chuan akal ngala lal upa o ang tak mai hian kanu pui du tak ruk ru chu thi to ma se fapa anga kalo entrina ni sia miswal ni lovin om thadu lo mai ania za thak tak chuan ko om tir theilo chu ba ka anu le pa te son khoi thak e mai ni chwa main ke man arukin huana ka phum bayang khoi kan pon pha kha min ram pero arwang chu ka tua manga ti chuan ka phu mang atia anu pui chuan an pon pha chu ron pe a ru ru chuan chu ba ka khong e reu mai i zung put kha min lo petel te anun tha pe ven he tiang hi atia chu van zung bun hi ka petelanga ka phum tel venge atia she tak chungin a pasal hnial a she em wangin a zung bun chu a peta a ti chuan ruk thiam lel pa chuan a thil lak ti chu keng khomin him takin a hong ta chu ti lai vek chuan lel upamin chuan mithi chu alo phum zo mek boka atuk zinga chuan ruk thiam lel pa chu alo kal le ta khum pon pha le zung bun chu a ron keng boka lel upai na mu chuan a meng phok na sa em maya ka phum ti to che sia tunge ron la chuak le che tunge nun na pele che alo ti chul maya ruk chuan min phum le nem mi sual khong e thlak tak in khai hlum na tanga karon lak zok khalom tin engkim chu hril fia ta vek maya lal upa po chuan a fing chu ati hle maya ma se ti tur ala oma wang chuan a top chu ila thleng lo ania ti tur pathum na khaila nei I hlo tling lo ani chuan heng song hi chu a thlon vek ani mai ti in alo changa ruk thiam lel pa chuan chang lo chuan alo nui maya zan alo ni chuan buara sei tak anhunga apua thilfun puar azak ze boka akut le lamin laltrin khain biak in lam apan le ta buara chunga chuan chakai enga mazat an oma athil zak zia chuan bati siam na sathau a omboka biak in kota chuan a thuwa chakai de chu ala chuaka anhunga chuan sathau chu ada diata chuta chakai hnunga sathau chu a hala awa kwal tirta korfol dum aron bela mul truck to hi a maya chuan a vo boka puithiam a ang hle maya hriat than theilo khopa a in chei hnu chuan buara a chakai aron ken na chulain biak in chunga chuan a luta pulpita chuan alon chhota a ponlama chuan sadapuin dar som pani aron khong ria ari atop vele chuan ring takin a out ta chiam maya longai tharo u nangni miswal te u top na chu lo thlengta ni top chu alo thlengta shero mi tu po vanram kaldu chu he bor chunga hian ron lut ula ke hi petera vanram pung khar hong tu le khar tu chu kani pon so ve ente u miswal thi to te chuan an ru dar to te chu an char khom me kani local ro bora hian lo lu ro khovel hi ti chiat fek ani don ti in a aw vak maya an kho chunga chuan a aw ri chu a thang khok rum maya an pui thiam le an jiak tu te chu biak in bula cheng an lia wangin thom chu an thrim ma sabera biak in tualaya
eng phenau no an mu chuan thil dang lam tak a thlenga ni ti an hria a biakin chunga chuan an lo lut ta ni puithiam thu sei chu an ngai thla ziak tu chuan puithiam chu awangok zo pa chuan he hun tha hi kan la ka vanram kan kalmei chu adik lo viau donim ni atia puithiam chuan ke po kalo ngei tu dan chi ani idu dan ni ve tho chuan kalmeyang myang atia ziak tu chuan ma se ke ai chuan nang chu I chung nung zo ka kalma sala ka ron zuyang che atia puithiam chu kalma sa pulpit lama chuan lo chovin ru in bora lo ken ka alo keu kawa chuan an luta aluta anu a chuan ziak tu chuan zui ve ngal boka chu vele ruk thiam chuan bora chu asui phui fata pulpita tang chuan nu thlata an luin thil engemaw atau hlau chuan tlang kan lon ni ativat zela ti chuan aron kalna lama chuan nu phei zela tuitling te an pel chuan tuna chuan chhum hu kan kal tlang mek atia lal in luna step an thlen chuan tuna chuan vanram luna step a kan kal mek atile a an lon chwa vele chuan buara chu parva ina avanor luta parva thlabar chuan an thlan lo zap sup maya ru chuan vatir ko de chu an vahim tak em an thlan zap na sa hle mai atia ti chuan kong khar chu pona kala akal bota ni zing alo thlen chuan lal upahne na kala ti tur pathum na chu ati zo to thu avashila puithiam le ziak tu chu biak in atangin a hroi chhuah thu a hrila lal upa chuan anni chu khongei da a alo ti chuan ru chuan parva ina bora chungan om vanrama an omangin an ingai alo tia lal upa chuan a hmun nge chuan ava ena thudik nge alo nia puithiam le ziak tu an chwa fel nu chuan lal upa chuan ru fing tak chui lo ni hi fiana po ipal tlang veka taksa him pialin I chuak theya ma se kan karam hi chwasan la ike in ronrap le to hlek suang che iron kirlen I vai chuan khailum ipum pel hau lowang atia ti chuan ruk thiam lal pa chuan anu le pa chu kalsanin khovel mun sang akal kwal le a tu mainan mulyang to ngai lova a chanchin po an thazui ngai talo ani chu top ta